Sahuana zawng nena an tehkhin ngat te phei chu tawngkam chhia inhmuhsitna rawngkai ni tih hi mi pangngai tan chuan a hriat thei awm e. Ka hming chu Daniel Lalzuitluanga a nia aw, hei hun rei tak ata ka rawn let leh a ni a, min lo thlir thin tute in mi hriat thiamna ka dil a, a chhan ni ber chu ka zir laiah ka buai em vangin hetlam youtube lampang ngaihsak hman pawhin ka awm lo a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Aw hei ih he video pawh hi han siam em em tum pawh ka ni lo a, amaherawhchu hei tunhnai Pu Vanneihtuanga thusawi lar tak maw? Well, gym addict ka inhrem, nulain hello an ti a, an inti sek ringawt a. Sek deuh, IQ hniam deuh hi nulain an duh lo, duh se sahuanah zawng an zawng ang chu. I video clip an lak chhuah kha i gym kal chungchang vel i chungchang kha rawn sawi ka tum nia, sawi em em ka tum hran lo a, ka nuih liam pui mai mai a, thil hi nuih liam pui mai mai tur thil te hi hring nunah hian a awm ve in ka hria a, mahse mi tam takin min rawn private a eng nge ngeih dan tih te min rawn zawt a, mi zawng zawng hi kan inang vek lo a tih te in ka chhang mai a. Hei le i chhang let tur ang chi te pawhin min rawn ti hlawm a, amaherawhchu i ka tum lem lo tiang khan ka ngaithla liam mai mai a, hei zanin ah khan whatsapp group ah bawk hian kan thian ho ah i kan sawi ho leh ka ngaihdan min rawn zawt an awm hle a ti khan ka ngaihdan han sawi mai ka tum a tiang khan kan type kan type kha i rilruah thil tam tak a lo lut a, chuan he ka video hi i ka rawn siam ta a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. A hmasain Pu Vanneih Tluang hi Lengzem chanchinbu ka chhiar ve phak chin ata kha hre tawh ka ni a, tin fak hlawh lo val rual tih te a thuziak hi zirlai buah kan naupan high school kan kal laiin kan lo zir tawh thin ni tih te pawh kan sawi hmasa dawn a, tin Mizo gospel hla Ka hla duh ber pawl ka ti thei ang eh leh tun hnaia ih ka hriat thar a nia ih ruat diki one in Christ ih boral ta kha mi a thih hlim atanga ka hriat ve kha a nia a hmangaihna a lo ni tih hi kha ih ih khat atang khan he hlai ka tuipui em em a nia vawiin thleng hian hei gym ka kalna te pawh ka playlist ah ka dah a. Ah gym ka workout chhung hian vawi li vawi nga te ka ngaithla nawn thin a ni chutiang khawp chuan ih a hmangaihna a lo ni tih hla te pawhin ka thinlung a hneh a ni tih te kha kan sawi ih hmasa duh a ni. Tin hetia ih a thusawi chungchang kan en dawn avangin amah hi huatna ka nei lo a maw a fan ka ni a ka la ri ni reng dawn a ih ka mi ngaihsan a ni a maw literature lama ih ka mi ngaihsan a ni a. Ka rilrem loh zawng a lo sawi a nih pawhin kha sentence pakhat avang khan thil danga ka ngaihhlutna hi a reh dawn chuang lo nih tih kha kan sawi hmasa duh a. Ih a thusawi te hi awmze nei takin kan sawi sel maw kan phelh ruak constructive criticism hmangin kan en ho dawn ni. Tin ani hi public figure lo ni sa nia hei youtube channel ih ih A nei tih te ka lo hria a youtube channel hi ka lo la en ngai meuh lo a amaherawh chu hei hman deuha tuai leh patil chungchang a sawi erawh kha chu ka en ve thuak tawh a ah psychological leh scientific thil tam tak involve na anih vangin sawi dik loh a ngah ka tia tin expert a ni lo bawk a hetlam pang field ah hian ih chuvang chuan sawi dik loh tam tak a neih pawh a awm reng bawk a ni ah chhan let ih. Kha video bik tuai leh patil chungchang a sawina pawha chhan let ka chakna hi a rei tawh a, mahse he topic hi thil sensitive tak a nih vangin inpuahchahna tha tak nen i ka la ti zawk ang tiin hun thawl atan tiin ka khek rih a ni. Tin hei an ka nachina ka sawi tawh ang khan Ih literature lama mi ih leh ziak mi an nia tih ang khan literature lama mi bon tak ih thleng thui tak lo thleng tawh a ni a, ih tun hnaiah hei ih podcast platform a rawn thlang hi ih ka lo uipui nge ka ti dawn nge ka rilru hian a fifty fifty a, a chhan chu he platform hi a thlang fuh ber ngem aw tih te kan ngaihtuah a chhan chu ah ih ziak mi te an nia tih ang khan leh ih chhiar mi tena Ih kan lehkha chhiar leh I kan lehkha chhiara thil kan dawnsawn dan leh i media hmanga mi i verbal maw tawng atanga hmanga thil kan dawnsawn dan hi thil dang daih a ni. Hetlai ziakah chuan tiang khan i chhiar mi chuan thil pakhat line sentence pakhat lo chhiar ta se tiang khan i ngaihtuahna hrang hrang hmangin a teh thei a ni. Amaherawhchu heng anga verbal communication kan hman tawh chinah hi chuan ih a ngial ang hana thil tam tak lak theihna chin te pawh hi a awm a ni. Chungah chuan a thusawi ang te pawh hi mi tam tak tan helh theihna ang chi te tam tak ih a awmin ka hria. Chung ang te pawh chu ah ka rilruah he podcast platform hi a thlang fuh ber ang em aw tih chu ka rilru awm a, eng pawh ni se ama thu nia maw kha kha chu kan sawi thui lo ang a aw. Tuna a video a lo lut tawh ila a hmasa berah chuan a assumption maw a ngaihruatna a ngaih a ngaihruatna a sawi liam ve mai mai niin a lang a maw ih mi pakhat dawt sawi hrat an sawi ang deuh maw dawt sawi hrat lutuk a a dawt sawi pawh awi an ti ang maiin a ngaihruatna kha amah leh amah te pawhin a a awih ta mai niin a lang a a ngaihdan ang ngawt hian ih a ni lo tih te pawh hi Ih he video hian kan sawi dawn a ni. Maw a video kha kan en vek tuin ka ring a hmeichhiain hello an han ti a, an inti sek nghal ringawt a. Maw hetiang khawp a ih Mizo tlangval gym kal maw fate rual ih mi mawl tak anga a chhuah hi a ti sual deuh maw aw maw sahuana zawng nena an tehkhin ngat te phei chu tawngkam chhia inhmuhsitna rawngkai a ni tih hi mi pangngai tan chuan a hriat theih awm e. Gym kal a hmuh dan atang reng hian amah hian thil ngaihtuah chian loh a nei zawk in ka hria chung ho chu kan en dawn a ni. A hmasa berah chuan mi hi engvanga gym kal thin nge an nih maw? Gym kal thatna ih ang chi te kan sawi hmasa dawn nia. A hmasa berah chuan exer maw gym te ka han kal hian ih lung a ti hrisel a ni maw? Lung a hrisel chuan Kan thisen a hrisel a maw? Kan thisen a hrisel chuan kan taksa pum a thi hrisel thin a ni. Kan immune system, kan taksa natna do theihna te khatiang zawng zawng te kha ih a ti chak a ni. Kan vun te maw thlengin khatiang khan a ti tha a ni. Ah hriselna ih tin heng ih natna min thlen theitu ni tina kan natna min thlen theitu tam tak laka ta te min veng a ni. Ih hriselna ngaih Pawimawhna avang hian mi hi gym an kal thin zawk a ni tih kan sawi duh a, ram changkang apiangah an uar thar a, chuvang chuan Mizoram te thleng pawh hian ih an lo tuipui kan lo tuipui ih thar ve ni te pawhin a lang a ni. Hei eng kei pawh engvanga gym kal nge ih ka nih maw kum 28 ka nih thleng hian ka hriselna hi ka ngai pawimawh lo a ni ka obese a ka thau lutuk a ni tih khan amaherawh chu holistic lifestyle holistic principle ih ka tuipui hnu hian taksa hriselna hi taksa hriselna lo pawimawh zia hi ah nitin hian ka chhar chhuak zel a ni tih hi ka han sawi hmasa duh a ni tin Pu Vanneihtlawng hi Tunlai thiamna nen a in update vak lo tih a hriat a, fitness hrim hrim leh muscle training hi dam reina maw anti-aging an an a ni tih hi khawvel thiamna in a lo pawm thlap tawh a ni. Chuvang chuan tunlai mite chuan tar har an duh a maw dam rei an duh chuvang chuan gym ih kal te hi upa te thleng hian an intihhmuh sup sup tawh zawk a ni ram changkangah chuan eh thiamna lamah Mizo te pawh kan thang zel ang a kum upa lam te pawhin a gym an kal suau suau hun hi kan hnaih tawh dawn lo a ni tih te pawh hi kan sawi lawk duh a ni lo en chiah mah rawh hei tunah eh Bangalore Indranagar ah gym a ka kalna ngei ngei te pawh hian doctor maw hei doctor ih nitina ih ka gym partner ka train pui thin tiang a ka spot Min spot thin tu kha ih ka partner te hi doctor a ni maw tiang khan ih MD surgeon a nia tiang khan sipai officer te an nia tiang khan middle class leh a chung lam pang deuh hian ni fur deuh hlawm zawk a ni. Mithiam apiang hian an ih gym kal te hi an uar em aw ih ka ti fo zawk thin a ni keimah pawh hian. Tin, hei counselling psychologist ni tura in zir mek a nia, stress management atan te hian a tha em em a, kan therapy pakhat pawimawh tak pakhat chu physically a va stress chhuah hi a ni. Chuti khawp chuan rilru hrisel nan te hian a tha a, mahni ka nu nen kan inbia, ka nu in. I ka zir lai vang khan i buai lutuk a nih kha gym te kha kal tawh lo mai rawh a rawn tia i kei chuan a i gym hi kal lo ngawt phei la chuan ka buai lutuk ang ka ti a ni. Chutiang khawp chuan rilru hriselna min pe a, ka nitin thil tih hi a tuk atan tha taka ti leh thei tur hian min siam zawk a ni. Khatiang khan rilru harh vanna maw taksa harh vanna hriselna min pe zawk a ni tih te kha kan sawi hmasa duh a ni. Tin a dawt leh chuan body building hi genetic sport a ni an lo ti thin ni maw? Gym ih kal na zawng hian sek ngawt lo a ni. Ih gym kal zawng zawng hian sek vek lo tih hriat a thawm e. A chhan chu an genetic a chhan chu an genetic in a chhawm miau loh chuan ih engang pawhin han train ve deuh mahse an sek ve deuh mahse ih sek tak tak ang kha chu an hlat thin a ni. A chhan chu an genetic in a chhawm miau loh vang a ni maw? Ih tunah te pawhin gym khawi gym ah pawhin kal rawh gym ah hian mi za zel a mi panga vel bak hi sek maw sek nalh an tih hi i hmu lo ang maw za zel ah panga vel bak hi chutiang khawp chuan ih sek hi genetic I i ability ni maw i entirna dang han sawi leh ila mi tam tak chu aw mawi tak kan rawn pianpui ni maw hei kei chu ka pianpui lem lo ka aw per a ka aw chhia kha tiang khan sam pawh maw sam pawh ngil istiri a pawh ngil ngai miah lo khan a rawn ngil sa em em a ni mi tam tak chu hmeichhe sam sei maw ngil em em mai tiang khan an pianpui ni maw hei model te pawh pian nalh em em sang tha zeh zuiin an rawn Thang maw tih an vun nalh em em te rawn nei sa maw genetic vek a ni. Athlete sa piang te pawh an awm bawk a, an han train deuh a, inkhelh te an rawn thiam em em a ni. Tiang chuan sek te pawh hi genetic ability a ni. Mi zawng zawngin an neih theih kher lo a ni. Gym kalna zawng an sek lo kan tih kha. Hei entir nan mai mai kan sawi anga ih ka taps ang te hi ih Mi hian kum sawm chuang pawh train mahse ka tep sang te an nei ve thei dawn chuang lo nia chhan chu hei genetically gifted ka nih ih na a ni maw ih khatiang khan ih leh hei gym ka kal hma tang tawh reng pawh hian tiang hian mi hian gym i kal mi te ih min ti tawk tu te hi ih ka tawng fo a ni. Ih khatiang khan kg sawm pawh ka reps hma hian ih ka taps hi ka nei sa tawh a ni maw khatiang khan ih genetic a ih tha sa ih hi an awm a ni chuvang chuan sek te hi ih genetic ability a ni tih te kha kan sawi duh a tin chak te pawh hi genetic vek a ni maw chaw ei nghek nghek avanga chak thei a ni a ni ngawt lo mihring chak leh chak loh hi kan hormone a ih hnathawh dan a innghat a ni hei tuna ka deadlift maw ka PR te hi heng power lifter pachak kan tih ho tin na warm up set na atana an hman mai mai a ni maw ka PR te hi tin ih ka personal record hi ah Mizo zingah hian teenage ih an nih laia lo reps pap pap tawh lo zo pap pap tawh hi an tam a ni chung chu kei chu ka personal record kha la ni ve chu ni khatiang khan chak te hi ih genetic ability a ni maw Mizo pa chak kan en te pawh hian mi zawng zawng an chak lo khatiang khan ih an len em avanga chak an ni lo a amaherawhchu hetlai an hormone hnathawh maw ih an pian ken chak na kha an nei ni tih te kha hriat a tha awm e tin hei ah learning ability ah te pawh ih kan sawi thei awm e maths thiamna te pawh maw tawng hrang hrang thiam theihna te maw social factor chu awm tho mai a mahse heng te pawh hi intelligence ability genetic ability kan tih vek hi a ni maw genetic chungchang hi ah sawi tur atama han duh tawk phawt ila aw. Tin, a dawt leh ah chuan gym kal hi IQ nena a inzawmna ka hre lo a, tin tunlaiah IQ hi tehfung a ni ber tawh lo tih hriat a thawm e. Heng phai ramah te phei chuan company lian tak takah te phei chuan IQ ah hian EQ an en tawh zawk a ni maw? EQ chu a teima em maw a rinawm em tih tang tang peihna a nei em maw? Leadership quality a nei tha em, midang nena thaw ho theihna tha a nei em tiang zawng zawng hi EQ ina a teh chu a ni. 21st century ah hian IQ hi tehfung rin tlak a ni tawh lem lo tih hriat a tha awm e. Tin, scientific definition han en tak tak chuan ih mi nawlpuina IQ Tia kan lo hriat leh psychological test IQ hi a lo dang daih a ni. Keipawh hei psychology student ka nih hnu tang hian a lo Ka IQ ngaihdan leh IQ nihna dik tak hi lo dan zia hi ka hre chauh zawk a ni. Chuvang chuan heng ang scientific term te kan hman mai mai te pawh hi lo dik lo thei viau ni tih te kha kan sawi tel leh duh a ni. Tin, gym nia ka sawi ang chiah khan nachina ka sawi ang khan gym addict tih te an sawi a, sawi ang khan addict tih te pawh scientific terminology nia ih hetiang Tam tak te hi kan lo pawng pawh hman ve pawp pawp mai thin a, mahse awmze ril leh thuk tak tak nei an ni a, chuvang chuan addict tih ih ih sawina pawh hi a dik ber lo thei a ni tih kha kan sawi duh a ni. Aw tin ih sek chungchangah bawk khan an lut leh ila, sek hi mi nazawng tana sek theih loh kan tih kha ih genetic kan sawi kan sawi rual chuan nichina ka sawi ang khan ih gym kal thin te pawhin awm chuan kan genetic zawn theuhah hian ih Genetic tha nei lo mai la, kan genetic zawn ah theuh hian hma kan sawn thei ni tih kha hriat thar lei la tha awm e. Mahse chu taka sawi leh duh chu eng ang pawh a khawvela genetic tha ber pawh ni la ih eng ang pawhin genetic tha nei mai la maw ih sek tur chuan kan ti nge a hmasa berah chuan ih sek tur chuan teima ka ngai maw teima lo tana sek theih loh chuvang chuan mi sek Hmuh reng reng hian i teimakna kha sekah khan a tel a ni tih i hriat tel pui thin a tha awm e. Tin, sek turin insum thei ngai maw? Ei tur hrisel lo tak tak te leh i zuk leh hmuam ruihhlo ata inthiar filim a ngai sek tur chuan zu ruih theih thil zuk leh hmuam te nen a tih kawp theih loh maw? Khatiang khan sek tur chuan Tawrh chhel a ngai maw? Mi tuar chhel lo tan a sek thei loh a ni maw? Endurance kan tih te khatiang zawng zawng kha ih nei a ngai a ni. Tin, sek tur chuan discipline tha nei a ngai maw? Discipline tha nei lo chuan gym a kal riku thei tak tak lo a ni. An han kal ve deuh ang tih khan amaherawhchu discipline tha an nei loh chuan tiang khan an tawp san leh mai thin a ni tam tak chu. Chuan a dawt leh ah chuan sek tur chuan sum tam tak sen a ngai a zuk leh hmuam maw ruihhlo A mi tam tak an inkhawh ral lai hian sek tur chuan cheng sing chuang chuang seng hian diet maintain a ngai a ni. Tin, Mizo gym kal thin te hi lehkha thiam leh maw mi inzir sang tak tak leh veng chhungah pawh mi entawn tlak tak tak mi chhuanawm tak tak te hi an ni tih hriat a tha awm e. Heng han sawi ila heng men's physique a ih Gold medalist maw Kale ram nghaka te pawh hi tiang khan ih ih dual master degree nei ni research scholar ni lai ni mek a ni bawkin ka hria a ni. Tin mala eng category a khel nge ka hre chiah lo mala te pawh PhD holder a ni a tin ih lal hmangaih maw mahnia kg zathu ih ih three 310 kg squat zo pawp pawp te kha science teacher a nia tiang khan ah Mizoram Mister Mizoram angah te pawh entir nan Aldrin te pawh aw u pu khatiang kha ka telh lem lo a milo hrethiam lo Aldrin te pawh ah police an nia tiang khan Mizo pachak atang te pawhin ka hriat theih chin a hei ah ke ah Lalchamliana maw Lunglei police a nia ih ngur a sai lo leh Abia tih te pawh police ve ve ni. Heng te hi ka sawi theih mai an ni a, hei lo pawhin mi thiam leh entawn tlak tak tak hian kat nuk a ni tih te kha kan sawi duh a ni. Tin hei Ocean Gym lamah nikum ka rawn haw lai khan ka kal ve thin a, Ocean Gym lama kalpui thin te pawh lehkha thiam leh college zirlai te maw a then phei chu competitive exam tumai inpuahchah reng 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 te khan ni nawk hlawm a ni tih te kha kan sawi duh a ni. Aw hei kei pawh engmah ni lo mai la dual master degree zirlai maw gym kal thin ka ni. Tin ih mawl mawl mang taka gym kal te hlawk thlak lo a fitness hi 100% science maw science lawm tawp a ni. Chuvang chuan tunlai thiamna tha ber ber nena in update reng ngai a ni chuvang chuan ih gym kal hian a mawl theih loh a ni tih a kan sawi duh a ni tin a tawpna berah chuan khawtlang thatna tur ngaihtuah mi thahnem ngai tak tak te zingah hian mi thenkhat kan thalai te lak tlak loh leh lutuk leh anmahni tihnual zawng tur zawnga tawngkam chhak chhuak thin te hetiang hmuh te hian ih ka rilru a lo na ve thin a. A nihna takah chuan ih khang tuna I thalai te i sawisel tu te an hun lai pawh khan thalai i zawng zawng khan lak tlak vek tihna a ni lo, lak tlak lo tam tak an kat nuk tho nia mahse an mahni zingah khan mi fel leh mi tha te chu an ding chhuak mai zawk a ni. Chutiang chiah chuan thalai te tuna kan thalai te pawh hi kan dinhmun tur a ni maw? I kan ram dinhmun chhe lutuk te hi kan thalai te maw a nih a rinawm loh maw? Tuna kan ram hruaitute hi kum sawm thum kum sawmli kal ta thalai te ve tho kha a ni maw? Tu mawh zawk nge ni ang tih te pawh hi zawhna lian tak a ni. Kan thalai te hi media leh mipui hma kan criticize fak fak hian rah tha chhuah a rinawm loh. Chu ai chuan kan thalai te hi kan thalai ih kun mek te hi leh mi lak tlak leh tam tak te an thahnem ni. Chung te chu cho phura fuih maw motivate ngai kan ni zawk a ni tih te hi kan sawi leh duh a ni. Tin a tawp nan ka thalaipui te pawh ka fuih ve duh chu kum rei lo te hnuah hian tuna thalai te hi ram hruaitu maw khawtlang hruaitu leh kohhran siam tha tu te hi kan la ni fur dawn a ni. Chu dinhmun atan chuan kan pawimawh a, kan tuna kan nu leh pa kan pi leh pu te hi kum rei lo te hnu an thi zo dawn. Chuvang chuan keini hi ram hruaitu, khawtlang hruaitu, kohhran hruaitu te kan la ni dawn, kan ram hma bak Kan ni tih hi in hre thar leh theuh ila tha awm e. Khati zawng kha ka sawi theih ni rawh se, min lo thlir sak avangin ka lawm e.